uihli fli chanchin uihli te hi khovela anlo omna arei ve to le a dinosaurs anmang nu cenozoic era anti age of mammals nutatuya no chom chi anron chho hun lai anti boka tanga lo om to an ni a an thla tu bul nia an sei chu scorpion fly anti te hi an ni scorpion fly te thla nia an rin chan chu hetiang hian an soya hei ero pomdan to kan lo thiam don nia scorpion fly te hi tho chi khat an ni a in chi khat le tlem vela lian te an ni thei an ni po hi cho a thisen ring chi an ni a dinosaurs hun ma dai atang to a lo om nia ngai an ni hun tam tak liam nu mesozoic hun lai age of dinosaurs an ti bok hun an thlen chuan chung ram salian pui pui thisen chu cho atan an ring ve le a khang ram sa te kha an liana scorpion fly te tan po ram sadanga zuan lor angai to lova tin dinosaurs then khat savamul feeder ang nei chi te phei kha chu an tan in nuam lutuk ang ani a tho kual ngai lovin an lo betlen ta a kum tam tak aliam hnu chuan an thla po alo toi tial tiala dinosaurs te an mang hnu phei kha chuan thla an nei to lo hial ani chung ram salian pui pui an mang hnu po chuan ram sate zok chu an zui zela ram sate zok zuya piang chu an dam khu chuak zel boka chu tianga kum tam tak aral hnu chuan tuna kan hmuang hi an lo ni ta ani an ti zona om ta chu scorpion fly te hi in chi khat dona lian te an ni a uihli te hi an te hle si a an thang te ta em ni ti hi ani science chana atang chuan an dam khu chhuanan an thang te ti ani scorpion fly te chu tun thlengin an la om bok si a an thang dang lam to si lova engwa nge a chana chu hetiang chi khat ni tho si lo in thlak dang lam ta te hi splitting in thenna an ti a ramsa a betlen ta te khan an ramsa zui azirin an taksa pian mang an thlak dang lama ramsa a betve talo te ero an taksa in amamo ve kher lawa wangin an pian mang alangai rengani an ti heng thu te hi oi om lo viau ma se tran chan an nei ve tho mai tun laya uihli pian mang ang nei fossil an hmu chhuat chuan thla aneya pakhat ama a an hmu chhuat aya no pangjok tur chuan thatoi tak anei tlat bok tin uihli le scorpion fly an ti te pian mang thisen an dot na hmui zum tak te an taksa chung om dan te po an zir chiang zela an ni pahni hi in hnai le pian mang in ang ber an ni kum sang ni som ni khan Bristol University chuan uluk le zualin zirchian na aneya protein coding gene sang khanzari chuang zet an en china an in ang khat viau ti an hmu chuak hemi omzia chu an taksa ru rel siam tu timur omdan a in ang khata an ni pahni hi DNA ang zonga in hnai ber an ni tina ani eng po ni se heng te hi science suidan ani maya pom vector tina ani lova hriat na te zawa tan le ngai nom ve ran pa atan ka han zep tel ani e uihli chi hrang hrang te khovela hian uihli te hi chi hrang an lo tam khop mai chi hrang sang ni zanga chuang an oma heng a chi hrang te hi en len na hmanga en lo chuan hriat ran har khopa in ang te an ni hlom mizo te hian fli ti hi uihli ti in kan leta chi hrang an lo tama kan soipul chang po a om mai thei e alar zual mihring te chhevela om te mi han soi te ang cat flea zota hrik te hi 1.5 mm atanga 3 mm vela lian an ni a anu an lian zok tlang pui ran hmul kara an oma chaw tur an hmu reng hian thahni atanga thathum vel an dam theya thisen an hmu lo chuan ni hni atanga ni thum vela an thi mai zel zota hrik te hian ni khata tui somli atanga somnga vel an nei theya an dam chung hian tui sang hni vel an nei man thin dog flea uihli zota hrik le uihli te hi in ang tak an ni a ma se an in ang chia lo chuti rual chuan ui le zote vul kop thin kan ni awang hian zote hrik zok hi an in kai pol na sa hle a ui le zote kan vula an hrik za som kwa zet hi zote hrik
cat flea hi ani an ti ui hli pa ngai dog flea an ti te ero uya le ching hnia bak zo te te hian an kai chhong ve manglo an ti bok an ni hi 2mm atanga 2.2mm vela lian te an ni theya thisen an hu in kar ni atanga karli vel an dam tlang pui cho an hmu lo chuan ni thum vel lek an dam thin tui hi ni khata somni atanga somthum te an nei theya an dam chhungin atam bera zariat chuang vel an tui man bok human flea uihli mihring se chi timayang an ni hi mihring te baka vok si hal le ching hnia te an om boka mihring an se thin lai chuan mihring taksa a bet reng lovin khum le mut bukara an tom bo thin ma se khumfa bedbugs an ni lova shiksha lice la an ni hek lo tun lai khovela ero mihring te an se ngai mek to lo uihli pian zia ang tho an ni uihli dang ain an lian deuh bika 2.5 atanga 4mm vela lian an ni theya tharuk atanga kum khat vel zet an dam thei anu hian adam chhungin tui zali atanga zaruk vel anei thei bok oriental red flea sazushik te hi khovel uihli zinga chuan a hlo om ber pol an ni a natna an the dar na sa thei hle kum sang khat zathum somli pasari atanga sang khat zathum somnga pakhat khan Asia le Europe khomol puya shipui bubonic plague black death an ti alenga mi makta doi somni panga atanga somnga vel zet an thi ani he shi thedar tu hi red flea te hi an ni 2mm atanga 2.5mm vel an ni a thakhat atanga thani vel an dam ve thei an dam chhungin tui zathum atanga zali vel an nei man bok chico flea jigar an ti bok vun chung lu chi an ni heng uihli te hi an hlo om hle a an tui don hian mihring vun chunga an lu ta an lu lam lutin an mong lam tlem vun pon lama a oma thisen chu an ringa ti chuan vun pon lama an tui thin chutia vun chunga lu ta chu a chuak thei to lova a thi zui maya mihring tan hling kher chhuah lo ang dewin ngamit kan tiang hi siamin nai ala ta thin ani 1mm vel chaute an ni a uihli flea te zinga an te ber Africa le South America tlangram lama an tambika na thlen tu ber an ni bok thakhat atanga thani te an dam theya an dam chhungin tuiza atanga zani vel an nei ve thei stick tight flea uihli bet chi timayang an ni hi an puitlin hnu hian an va kwal ve zet ngai lova vuna an in se tanga kar ni atanga kar thum vel zet nget taka betin thisen an dot ngata kar ni thum ma liam hnu chuan an tla ve maya ti chuan thisen an ma mo le huna an bet le ngat mai zel cho an hmu that chuan thakhat atanga thani vel an dam ve theya an dam chhungin tuiza vel an nei man bok an ni hian ramsa chi hrang an bel veka ara te po an om thin an mit bula hian an bet far mai zela ma se ar hrik pa ngai red mites poultry mites an ti te nen ero an in ang lo thung an taksa khol lam an kor kan ti don nge an vun hi thil fei tak ani a protein chi khat chitinin a siam ani hetiang hi exoskeleton an ti a he an kor hi a fei ve hle a an taksa hi alo phek bok nen kutin changlai nena kan tangkop ani lo chuan de hlum mai an har ve hle an taksa hi wax chi khatin a khu vek boka hei hian an taksa chhunga tui alu mai lo nan a venga chu mai baka uihli te hi an te a an taksa chhung aro chuan an thi mai thin an taksa chhung hnong reng thei tura veng tu ani bok tin uihli te hian mulsin tak an nei ve boka hei hi ran mulkara nget taka an be reng theina ani an ka an hmui te po ani zo kang chu an hmui hi thil zum le hriam tak ang ani a hei hi stylets an ti hemi hmang hian vun an ti popa an chil thunin an chila hian chemical chi hrang a oma chung te chu anticoagulants thisen khang tur veng tu
apirase taksaral veng tu ti chetu histamine thisen an hip tam theina na thisen jam ti zau tu le ti vung tu polypeptides le amino acid hepo taksaral veng tu ti chetu te hi a omani an thok na chuap an nei hran lova an taksa pangsira kotereu te te somvel an neya chu an thok na ani an mit ran nung tam zokin an nei compound I mit pakhata lens tam tak om an nei velova tin an mit hi mit hanti thampo ni chia lo asap rong chuan oseli an ti simple I an ti mai thil mu na na man ni lo thim le eng thlir nan chawa man ang chi hi an nei ani an antenna hi atoi hle a tin an ti hlumin an ti chuak thei bok hetia an ti hlum chan chu ran le ram samul kara olsam taka an wa zung theinan ani rim hriat nan te lum hriat nan te oxygen le carbon dioxide thlir hran nan te an hmanga apa in anu a pol donin he an antenna hi an ti chuaka anu chelbe nan a hmang thin bok an bok an taksa khola ropui ber chu anin per the dan hi ani uihli te hi an taksa len dan atanga te in an taksa let za somnga vela thui anin per theya an taksa let za vela sanga anin per thei bok mihring ni ta se sanzonga pawan tlang tak fit nga le in chiruk vel chuan in chhong khat fit som hisapin chhong somnga chuang zet a zuan khum theianga football field pahnih le achan ve vel zeta thui a zuang thei bok don tina ani hetiem ema anin per thei chan hi an bop a sei bik wang pialama an bop invuana hian protein chi khatina asiam resilin a oma hei hi khovela rubber thaber ani a sei zong le thumin a fan theya a fan theina za somkua pasari atanga za somkua pakua a hmang thei chu mai alani lo voitam tak potfan ma ila arul ve theilo bok tin an bop invuana bok hian an bop local lok tu a oma an zuan don chuan resilin chu an ti song te waka an bop an tom boka silai cheng kan kaw ang deuh hian aloin loka ti chuan an lok na chu an han thla thuta resilin khan spring angin na alo thok nga la thui tak taka anin per thei pha ta thin ani an nun phung then khat te uihli te hi thisen an dot lo lai chuan an taksa a phekin apana an zang hle thisen an dot hian an taksari zong let som panga vel an dot thei in zan cho zong chi nocturnal an nia ran le ram samul kara an om lo chuan mun kil khor lam an pan thin anin thla chhon dan apa te hian chi an thla donin thisen an dot phot angaya thisen an dot atanga darkar somni palit nuwa chi an thla thei chau thin anin pol don hian apa te hi anu hnuaya an va in rola an antenna mangin anu chu an chelbeta chhozongin an han pol thin a chi hranga zirin minute ni atanga minute za somnga darkar ni vel anin pol thin bok hetia anin pol atang hian darkar somni pali atanga darkar somli pariat chhungin anu ko chhunga tui aron in siama tichuan atui thei zui ngal mai bok chu an tui chu ni hni atanga ni som pahnih nuwa aron kewa heti lai hian ke po an nei lem lo uihli puitling ek kha chowa an ring mai zel ninga atanga ni som pariat vel chutianga anom hnu chuan an ko kun le a kar khata tanga kar hni vel an ko kun hnu hian an puitling to a cho thisen rim taksalum le rim an hriat nuwa an ko kun atang hian an chuak chau thin chutiang rim an hriat lo chuan an ko kun chhunga hian an om renga thlanga atanga tharuk vela an thi ve top mai zel hetia ko kun chhunga anom hian hibernate angin an oma chu wang chuan a puitling to thisen do to te ain ko kun chhunga om thisen na dot lo puitling to tho si te hi an dam rei thei zo ti chuan chorim an hriata an ron chhuah hian puitling vek to ma se a hma a kan soi thisen an dot phot lo chuan chi an thla thei lo thil mak ve tak mai pakhat chu
ran nung dang ten chi an tha a an thi mai thin lain uihli te ro an thi ve mai ngai lova voi tam tak an dam reida na zerin anu sang sang voi za chuang an pol thin an ti a in ven dan lam tlem mi han sei vele te ang kan ran ten hrik an neya an sabon pa ngai kan hmang reng theilo ani chuan ser zai phel phok phok chuma zan khat chi a chumi tuya bol chu a tha serim hian uihli a hnot bowa a hmalama kan soi an taksa a wek chi khat kha ati chia a an in per theina ati che theya an thok na ati boi thei bok kan ran vul mutna vela anom thei bok awangin an mut pha te tuiluma chia a tha uihli te hi chuat le khoimok kilkara anom ve thei awangin chi le soda chopola an omna lai nia kan hriata te the kwal tur hei hian an taksa hnong a hi bro thei ma se a hau tak deuh mai thei uihli te hi an taksa hnong a ro chuan an thimaya ano te phei chuan sa an ho hle a puitling te po in ni sa chu an hobok chutiang chuni ma se a puitling te hi eng lom chi positive phototaxis an ni tlat peka tin sa ni lo lum satlia hi an ho lem lova chuwang chuan an thang a siam ve thei ani hetiang hian uihli thang chu kan kamang light lum nuam tok kan chianga thlengdara sabon tui kan da anga lumna hmanga chawzong an ni awangin an ron pananga thlengdara chhunga sabon tuya khan an tla hlum phiar mai don ani awa thadon em sabon tui al hian an taksa a wax kha a chia zopa an ko chhunga lutin an thi mai thin adam doi chemical lam fibrofort plus thorchi ani a an ri zonga zira thor tur a om eradicate cat dog spot on flea spot on an ti bok an hrik baka an thak ati zia om thei Notix antitics and flea spray ran mut na le avela ka kwal tur ani fibrofort spray hei po hi ka kwal chi ani Notix green emo Himalaya Erina EP shampoo hei hi chu ran bolna chi ania minute nga atanga minute somvel chia hnuwa tleu fai le mai turani ilo ngai thla ka wangin kan loma thil ngai nom tak tak kan sei zel don nia